The Land of the Lusais Mission sap hmasa te khan silent movies an tih milem che thei min lo siam sak a, tunlai video te anga awm a ni lo a, a lem pawh hi a sawtin a kat deuh ṭalh ṭalh dawn a ni. Mahse tun hma thil thleng tawh a taka mit a thlir thei a min siam sak avangin an chungah lawm thusawi kan ba a ni. Khatih lai khan Mizoramah mihring Singli Sangli vel chauh awmin khua pawh 142 vel chauh a la awm a. Amaherawh chu khang hun laia mihring leh thil awm dan thenkhat mit a hmuh theihin min lo dah sak a ni. Zoram hmangaihtu Lalpa a thlawnin chanchin tha min pe. Pu Chaka te chuan tuna Bangladesh kan tih kal tlangin Mizoram an rawn hawn a, anmahni hmuak turin Kristian hmasa te chuan Tuichawng ah an lo nghak a, khi khi tun hmaa Tuichawng lei a ni. Pu Chaka te chuan Tuichawng lui lianpui mai chu mau pumin harsa takin an rawn kan a, khi tunah khian kan hmu a, khitiang khian lunglei thlen tumin nasa takin hma an rawn an la a, tichuan Kristian hmasa te chuan an thuam te chu phur takin an phurhsak a. Games Mel 44 zet mai nili chhung a rawn kal hnu chuan Serkawn Baptist hmunpui chu a rawn thleng a. Tuna kan hmuh hi Serkawn Baptist hmunpui a ni. Tichuan Zosap te luah tur in sa chuan an hnatlang a, mau an pu a, tichuan an chenna in tur chu a bang dap a chung rangva a chhuat thing phel turin an duan sak a, an hnatlanga phur takin hah em em siin Kristian hmasa te chu Zosap te in luah tur sa turin an hnatlang a ni. Tin, a hnuah Pop Bible School tur an sa a, a chung tur dip khitiang khian an phur a. Tuna kan hmuh mek khi Bible School hmasa ber tur an rel lai a ni. Tuna kan Bible School neih mek nen chuan a danglam tawh hle. Mahse khi in kan hmuh mek khi Mizo Kristian te tan chuan theihnghilh theih a ni lo ang. Tikhian Bible School tur chu an peih fel thawkhat ta a. Tin, khatianga in an sak dawn khan ramah thing an zai a, tikhian an hnatlang a, hah takin mahse Kristian hmasa te khan chhel tak siin tiang khian Krista leh Kohhran tan an lo thawk tawh a ni. Pitar te pawh chu an hnatlang a, thlalak an zak a ni ang khi. Amaherawh chu hnatlang nih ve hrim hrim kha an duh a ni. La kai lai, tunlai thangthar te chuan la kai pawh kan hre tawh lo maithei. Khitiang khian la an kai thin. Tin nitin hmeichhia te thing phurin an chhuak a, ram hnaiah thing an nek a, khitiang khian tuah tur te, ai tur te, tin tui an chawi bawk thin a, tui umin tui an chawi a ni. A thenin tui an chawi a, a thenin thing an phur a, chutiangin hmeichhia ten in lam hna an thawk thin. Tin hmeichhia ten la an zar a, an khawi a, tichuan puan an tah a, chu chu an inthuam mawina ber a ni a, a hnuah phei chuanin puan kha chei te an lo thiam ta a, tin dum te pawh an thiam a ni tih chu kan hre ta a ni. Khitiang khian. Tualah a chang chuan hmeichhia ten puan an tah a, in nghah pah ten puan an tah a, chu chu an silh leh fen ber a ni. Khual lam, Hmanlai chuan khual lamah hmeichhia te an tel lo a ni. Hmeichhia te khual lamah an tel ngai lo a, mipa hlangin khual lam an ti thin. Han thlir vang vang teh le. Silent movies a nih avang hian a milem pawh hi a kat sawt nalh nalh mai a ni. Tunlai angin video camera tha te an la nei ve lo. Amaherawhchu hmanlai thil thleng a tak tak mita hmu theia kan la awm hi kan van nei a, kan mission sap te hnenah khan lawmtu sawi pawh kan pa a ni. Serkawna kan Baptist Mission hmunpui sangkhat chakua 45 a a mi kha a ni a, a la ngaw a, in te pawh chu ram ngaw karah a la awm a ni. Khi khi Lunglawn Primary Sikul a ni a, khitiang khian classroom hranpa pawh nei lem lovin lung lehkha nen zirtirtute kha naupangte an zirtir thin a. Amaherawhchu tunlai angin changkang lo mah sela thiamna tak tak kha an nei zawk tih ila kan sawi sual awm lo ve. Sikul tan dawnin naupangin dar an vua a, tuna mi khi Pastor Thankunga a ni a, ani khian Pastor hna leh zirtirtu hna a kawp a, tikhian naupangte sikulah an kal a, tiffin te an pai ve lo. Tuna mi khi Pastor Thankunga leh Pu Sapkunga te an ni a, anni hi zirna lam enkawltu an ni. Tiang khian a remchan dan ang angin tualah te pawh lehkha an zirtir mai. Sawi tawh angin classroom hranpa an nei lo. Zirtirtute chuan naupang exam dawnin Serkawn hmunpuiah naupangte chu exam turin an hruai thin a, ke in an kal a, tin pheikhawk bun tur te pawh an nei pha lo a ni. Khitiang khian sikul naupangte chu an awm a, tin work experience kan tih, tunhma chuan hand work an tih kha a tak takin an lo bei a, pawisa in an lei ve lo a, an mahni in practical in an ti a, tuna mite pawh khian khawvel map eh khawvel lem globe an siam a, an tih mum hnuah a lem kha a pangah an han ziak leh ta a, tichuan thiamna tak tak kha an nei ta a, tunlaia kan WE nen chuan a danglam hle awm e. An hna an uluk a ni. In sap ho khanin infiamna chi hrang hrang an lo zirtir a, tuna kan hmuh te khi Chinese infiamna nge khitiang khian naupangte intihhlimna an siam sak thin. Zotlang Primary School naupangte. A hun lai phei chuan hmel te pawh a tha viau ang. Tunlai atanga thlir erawh chuan a tha lem lo pawh a ni maithei. Mahse tunlai naupang aiin puitling an tam zawk. Tikhian naupang te chu pawnah te zir.